Tunlai chu social media han lut ila kan Indian boxer Indian boxer chhuanvawr Mary Kom te nupa an boruak an inkar thu social media hmuh tur a lang a, a tam em em mai a, a lang uai uai mai a, a tute pawhin kan chei luai luai mai a, anmahni ang a lang Anmahni ang a lar ve lem lo. Inthen chhan in ang erawh kan tam viau in a rinawm a ni. Lehlam atangin sum leh pai vang leh a pasal in thawh chhuah engmah a neih loh vang ni awm tak a ni a, Mary Kom sawi danin a pasal lam atang erawh chuan inphatsanna mipa dang laka inrinawm loh sanna vang a ni thung a, an problem neih hi a inpersan hle a ni. He mite nupa atang hian Keini Mizo te pawh hian inzirfinna tur eng emaw kan nei tlatin a lang ta a, an inthenna boruaka thuleng vel nen kan han sawi chho dawn a ni. A pasal sawi danin kum 2013 ah boxer junior nen an inkawp a, India ram puma mi lar a nih avangin a hming chhe tur chu ngai ngam lovin a pasal hian ngawih a chuh thu leh engtin tin emaw an inrem chho leh tak thu a sawi a ni. Sap thufingin, Once a cheater, always a cheater an tih hi a lo dik em ni? Nupa nuna vawikhat rinawm lo tawh chuan an zawng chhang tlangpui an ti nawn ngei ngei tih hi Mary Kom hian a rawn nem nghet ta ni ber hian a lang a. Tun hnaia a bial pathar Hitesh Chowdhury a Boxing Academy a thawhpui ni awm tak nen an lo inkawp reng thu kan hre mawlh mawlh hlawm ta mai a nih hi. Chhungkua hian fate hian nute hi an hmangaihin an tan em em thin a, a chhan lian tak pakhat chu nu hringnun thawnthu hi fate hian an hre hnem bik em em a, pa thawnthu lungchhiat thlak leh harsatna te chu fate hian an lo hre tlem deuh zawk thin a ni. Mary Kom te chhungkaw buaina an fapa hming a rawn lang ta zauh mai a, Onlara hian media hmaah a sawi lang a ni. Tihian a pasal lam tang leh Mary Kom lam tang kan inthen phawk a ni ber mai a. Mary Kom hian sel leh dem a hlawh nasa zawk a, tun hnaiah a pasal a lo tawng chhuak leh ta a. Inpuhchhiat tawnna a nasa chho hle a ni. Mary Kom hian a pasal chu street footballer tiin kawngpui dung velah emaw khawlai kawt vela inkhel satliah mai mai ang velah a chhuah duh lek a. Mut bak hna a nei lova, a sum thawh chhuah te chu khawh ral mai maiah ngaiin a pasal hlui chu a phawrh mual pho ang reng hle a ni. Mary Kom hian ka thawh chhuah a khawh ral nasa a, hmeichhe hlawh a nuam chen tih te in a tawng chhuak a, nupa ni siin sum leh pai lamah chuan mi hrang ang an ni tihna a ni ber a. Mary Kom retheihna chu a pasal hian a tawmpui vek a. A hlawhtlinna erawh chu a tawmpui ve ta lo niin a lang a, nupui pasal zawn kawngah fimkhur a ngai hle mai. Mipa danga kawpsana a rilru a nat tawh dawn tehlul nen hetianga chhe lutuk maia a han vawm zui dawt dawt mai hi chu mite mak tih a hlawh a, social media lamah pawh an dem nasa ta hle reng a nih hi. A pasal puhna hi a dik a nih ngat chuan rilru na ngawih ngawihin A pasal hi a awm a rinawm a, chumi den chhena a ngawih mai mai laia a zahawmna chhe tel a neih pawh luh chila mualpho theih tawpa a nupuiin a la chhuah duh zel mai leh a la um zui duh zel mai chu mipa thinin a tuar ta bik lo a nih hmel a, a tawng chhuak ve ta sak sak mai a nih hi. A nihna takah chuan Mary Kom chet dan hi chu a nun rawn thlak deuh mah mah tawh a ni. A pasal hi media lamin biang biakna an nei chho ta a, kan national media lian te pawhin interview te pawh an nei a ni. A nupuiin ngaihzawng a neih thu hi a fate pawhin an hriat thu leh an fa u ber phir pakhat zawk phei chuan a nu bialpa chu Sawisak a chak hle mai a, an inkhap dai thei hram tih a pasal hian a sawi lang ta tlat mai a, Mary Kom te chhungkaw buaina hi an fate pawh hian an hria niin a sawi a ni. A hmasa berah boxer junior pakhat nen inkawpin 2013 vel kha a ni a, chhungkua buaina lian tham vak lo chhuakin an nupain tlang taka sawiin an inrem thei a, an insawi fel thei hram a ni. Mahse, Vawikhat pasal te phatsan tawh chuan an ti nawn fo thin an tih zawng zawng ti hian midang a kawpsan leh ta tho a nih hi. Tun hnaia a mi kawp hi a pasal hian a puan chhuah sak a, palian zelh zawlh, tlawntlai tha zet mai, hmel pawh pangngai tak a ni a. Onlar atan chuan han el phak hmel a pu lo va ni. Nat ngawih ngawihna tham a ni a, a nupui thinlung ruk saktu hi chu hmachhawn mai han chak chang a ngah khawp ang le. Mahse nupuiin amah aia a thlan miau si chuan mipa tana tlawm thlak lutuk ve bawk a ni. Kum sawm chuang zet pa a lo nihna inchhungah ngei tlawmin a awm a, kum sawm chuang a changtupa lo ni tawh kha misual pa a han ni thut mai dawn a ni a. Chhungkaw enkawltu, nupuite tawiawm tha zet tu kha buaina bul leh problem ber niin an nupa khawvelah mi pathum an han lang thawt tawh te chuan a thinlung a hliamna ve viauin a rinawm a ni. Keh darh si lovin rei fe a lo in up tawh tihna a ni a, nupa ah chinfel chi rual a ni tawh lo va ni. A nupui bialpa hi Hitesh Chaudhary a niin Indian national cricket player a ni ve a, A line-ah chuan mi chuanawm tak a ni. A hmel leh pumrua pawh a tha thlawt a. He nu, Mary Kom sek phiar ve tak, a taksa pianphunga it awmna pawh nei em em lo, hmel pawh tha teh chiam lo zunah hian engtin nge lo uai theih zawk ni? Ngaihtuah chian tham a awm a ni. Mary Kom hi mi hlawhtling, vaibel chhe tel chunga leng a lo ni ve bawk a. A hausakna hi em ni a thlir ber ni dawn ni? Nula chhe lo leh fel tak tak heti zat an awm a, a phu tawk pawn tam dawn vei nena mi chhungkaw kal tluang pangngai ti keh darh a, heti taka thuka Mary Kom a thlenpui duh mai hi a mak zawk a ni. Mi pasal chhuh hmeichhia kan sel luai luai a, mi nupui pawm lai chhuh tlangval pawh hi an demawm ve reng tho mai. He inthenna hian Mary Kom hi a rilru a nang em? Na lovang. A pasal hi a thinlungin a kalsan tawh miau va, mualpho pawh pawisa lova mipa dang a kawp tawh chuan a pasalah hian tuina leh phurna a nei tawh dawn lo va, he inthenna hi a tan chuan zalenna dar rimawi a ni zawk dawn a ni. Hmeichhia, kawppuite laka rinawm lo te mi zia nih chu an pasalte thinlung hliam chu an hmu tawh ngai lo va, an nuihzat zawk mah thin. A pasal hi he inthenna hi chuanin tuartu a ni a, an nun hlui a chhui kir anga pawm thiam pawh har a ti rih viau dawn a ni. An nun hlui te chhui kirin mittui nen hun a hmang nasa viau dawn a, hringnun her dan hi ka man phak lo ve. Min hmangaih ber tu khan ral ang min do ta maw a ti ve vawng vawng dawn a ni. A chhan chu a changtupa ni tawh lova ral a ni tawh a, misual pa a ni tawh tlat a ni. A hma zawng khanin Mary Kom pasal hian a tawrh tur ang chu tuar zo thawkhatin a rinawm a, tuna an in fight na hi chu a game a dang daih tawh a ni. Mary Kom hian a pasal chu hmeichhe thawh chhuah sa ringa ren lo taka pawisa khawh ral, thawh chhuah nei lo tiin diriamna nen a vawm zui awr awr a, a chhan a awm a. Nupa inthenna reng rengah inthenna boruaka duh tawk mai lova Kawppuite a chhe thei ang bera puh zui chiam zawk hi an dik lo zawk fo a ni. Mary Kom pawh hian an inthen chungchangah hian sawi leh sel a tawng hnem hle a, bialpa a neih miau avangin a pasalah hian a tui thei tawh lo va, a thiam chan nan a pasal chu neih tlak loh hial a chhuah hi a ngai a ni. A invenna leh a hmai phih fai duh luatah a pasal a sawi chhe ta vak mai ni hian a lang a ni. Amah behchhana film an siam te kha kan en chuan a pasalin a tawiawm that zia chiang taka tarlan a ni a. Amah Mary Kom an interview tum pawhin Champion tak tak chu kan pa zawk hi ni, a zawng zawngin min support vang a ni tih tein a sawi a, an chanchin an sawina apiangah a pasal pawh hian fak a hlawh ve thin reng a ni. A pasal Onlara hian media hma sawi danin Civil Service lam exam turin a inbuatsaih mek a, an nu Mary Kom hian a thil tih tum chu bansan turin a hrilh a, an nupa sawi dunin thutlukna an siam ta a ni. A dik tak chuanin a nupui hlawhtlin theih nan a hmalam hun zawng zawng a dah kham tihna a ni. An thlalak hlui vel han en pawh hian Mary Kom leh Onlar te hian retheih harsat lai an nei ve tih a chiang a, hun harsa leh hrehawm laia nupa hlim leh entawn tlak tak kha hlawhtlinna avanga hetia an keh chhe ta vek mai hi a pawi hle mai. Nupa chu inlungruala hmasawn bik awm lova, a ruala thanga, a ruala hlima. A ruala hma lam pana ke pen tur zawk hi an ni a. Mitdel chu a mit a lo var hnu chuan kum tam tak amah lo puitu a tiang a paih hmasa ber an tiang deuh khan Mary Kom pawh a lo hlawhtling a, puitu leh backup tu tha a mamawh loh hunah chuan a tan chhan leh behchhan ber a pasal chu a theh bo hmasa ta ber ni hian a lang bawk a ni. Hmeichhe chawm hlawm nih hi ngaithlatute pawhin hlau thar teng u. Hmalam hun a hriat lova tuna min hmangaih em em tu emaw kan tih zantin kan mutpuite nen ngei pawh hian court hmaah inhnialin kan la inkhing bur bur thei tlat a ni. Zan khat thu inbah fuh loh avanga inmihran mai mai thei kan ni vek mai a. Chuvain mahni thisen zawmpui, u leh nau, nu leh pa te hmangaihna chang hi hriat tur. I chhiat lai ber pawhin i nu chuan a kalsan dawn lo che a. Ropui takin hlawhtlinna chang mah la, i pa chuan a thik ve hauh dawn lo che ni. Nupa inzawmna hi ril tak, pawnlang ru tak a ni lawi a. Kum 20 hnuah pawh inchem hara inhmelma thei kan lo ni reng mai tih hi a chiang hle bawk a ni. Mary Kom te inhrenna ang chi hi kan ramah pawh thleng fo mai a, milar an nih loh avangin ram pumin an khel ve luih luih lem lo mai zawk a ni. Mary Kom atang hian sum leh pai vanga inthen an ni a, mipa atang erawh chuan inrinawm loh san vanga inthen ni zawkin a lang bawk a, a tu zawk nge dik zawk hriatthiam a har ta hle a. Engpawh ni sela nupa kan nih chuan hmasawn dun tur, thang ho tur, Chhungkua din tawh phei chuanin a ruala ke pen zel tur kan ni a, pawisa lo nei fal bik te ka tih ang kha a fuh ber lo a ni. Engpawh ni sela Mary Kom te family problem an chhungkua harsatna atang hian thil han zir chhuak ta ila, nupa kan ni emaw chhungkua kan nih chuanin tang ruala ka pawisa hmang nasa han tih te kha awm lo tur a ni a, chhungkaw pawisa lo ni ta ang sela tikhanin thil inhriat pui tawn a, inhriat pawh tawn tlang taka thil sawi dun theihna te kha neih tur hi a ni a, inhmangaih tawn a, induat a, inngaihsak tawn te hi a pawimawh hle a ni. Aw lehkha ti zawng kha ni sela thupui dang nen kan intawng leh thui dawn nia.